A lawmawm hle mai a zainah hian Pathianin hun lawmawm tak, hun hlimawm tak min pe a, kan Commanding Officer te kaihhruaina hnuaiah hetianga Division chhunga MF te intlawh tawnna kan han nei thei hi a ropui kha tak zet a. Kan leader zang tak Tuikual Kawr ami te leh kan OB ten advisor ten min ho ula thusawina te nei turin min han ruat a, ka insit khawp mai a. A chhan chu Zembawk Kawrah hian kan territory chhunga Pathian thu lamah pawh kan rinpui ber ber te, Division Council te, tin sawrkhar lamah pawh kan hotu lian tak tak te in awm a, hei Pu Engmawi te an thu a, Pu Dawnga te Pathian thu han sawi kha a zam awm viau a ni. Mahse, ka testimony erawh chuan a Dik a awm ka duh Lalpa hman theih ah tih kha YP Sergeant Major niin kum 15 a lo sa ve tawh a, khuang te ka vuah kha kha ka la chhawm nung ve reng mai a, kawr hrang hrang ah te ka kal ve thin a, sawi rawh an tih chuan ka sawi mai a, kan MF te pawn min tir a, ka rawn sawi kha a ni mai a, thiam bik thlan chhuah emaw fel bik thlan chhuah emaw ka ni hauh lo a, tichuan thu chu Han sawi mai hian Pathian thunung hi kan han sawi mai hian keimahni tan pawh tuna Men's Fellowship member Tuikual Kawra lo kal te tan pawh malsawmna a nih ka beisei a ni. Tichuan kei hi Tuikual Kawrah Treasurer in ka awm a, YP Sergeant Major in hun rei tak thawk a, Chuan Zaina pawh kha UIP lawmman la te ka hmu cheu a, kei pawh UIP ah lawmman te kan lo la in ka ho in dek chi te kan lo zawn nasa thin khawp mai a, ka lawm tak zet a. UIP lamah pawh hian zirlai bu te ka siam ve, ka buatsaih ve thin a, nakkumah pawh hian primary zirlai kha ka han ziak a, kan territory a zir tur kha kum hmasa leh hman kum lamah te A inter leh senior zirlai te ka lo buatsaih ve tawh thin a, chung pawh chu kan hotu ten han ziak rawn tia ka thiam vang ni loin ka ziak ve mai thin a ni. Dik a awm ka duh Lalpa hman theih a tih kha YP te ka zirtir a, kha kha ka lo tangkai pui em em bawk a ni. Tin hei in court secretary Pu Liana te hi kan division a kan secretary lian te an ni a, an kaihhruaiin hnuaiah engkim fel takin tih a ni thin a. Tin, Zemabawk Corps hi Covid chhunga media lama Corps hrang hrang kaihruaitu in nia, in chanchin te hi in rawn tarlang tha a, in rawngbawlna te, in pe thar te in rawn tar chhuak thin a. Corps tam takina kan ti ve thei loh, kan thlen phak loh te IT hmangin, Information Technology hmangin in ti chhuak ur ur thin a, kan lawm tak zet a, kan lo hmu ve thin tih te kha kan sawi duh a ni. Tin, kei hi Service Army Officer Major Ainawna tupa ka ni a, ka pu Major Ainawna hnung zui hian Baktawng tlang dungah te, hei Pu Dawnga te inpui ah te, thingpui te inin an in min lo hmuak thin a, khiti laiah tlang dungah te ka lawm em em thin a. Tin, Pu Liana Court Secretary pa hi Major Hrangdawla hi ka pu Major Ainawna nen a inkawm ngei em em. Pathian thu tam tak sawi dun thin a ni a. Major Hrangdawla te nen Eastern Division ah te rawn kan bawl a, ah kei pawh UIP ah Inter Senior ah te chang te ka sawi ve thin a, ah hminga min ti mai thin a, hminga i chang sawi chu nuam em te hi ti a, khatiang khan min lo enkawl thin a ni. Tunah chuan officer tam tak ten chatuan ram an lo pan ta a, ka lung a leng thin em em a, heng mi hlui te kan sawi chhuak zawk a ni. Tichuan Pathian thu hi khawi hmunah pawh hmana kan sawi tawh, kum sang tam tak kal ta lo sawi tawh, zawl nei te atanga sawi tawh vawi nia, sawi ban thei loh, hriat feh theih vek loh, mahse kan sawi tul si. Chanchin tha chu hril rawh u tia order pek kan nih miau vangin hmun hrang hrangah kan hril a ni a, Zainah pawh hian kan thiam ang tawk te tein kan han sawi dawn a ni. A ka thupui tur chu i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi a ni a, hei kan kawrah ka sawi tawh a, Men's Fellowship ten chu sawi tura min ruatin ka sawi tawh a. Ka thlan nawn leh chhan chu mahni deuh lawk khan ka nupui te chhung an first cousin hi a thi thut mai a, lo haw rawh hei ka u fak awmi a thi a i lo tlan haw rawh tia ka nuin mi rawn phone a tah chuan Ngati teh ringawt thin nge aw ka ti a, kan kawr ami te an ni a, ah ka rilruah hun hnuhnung a ni e. Chuvang chuan i nunna turin tlan chhuak rawh, hun hnuhnung a lo thleng tawh a, thihna tam tak kan tawk a, tuikual Niminah pawh Tuikualah hian Thlanmual hnatlang an ti a, kan UMA te ka lo tel ve thin avangin min hrilh a, kuminah hian Tuikual North leh South ah 60 zet kan inphum tawh a ni. Chutah chuan kan Corps member te pawh panga vel niin ka hria, kan sipai te kan lo chanin kan lo thlah liam tawh a ni. Chutiang chuan hei Zoram pumah pawh Covid te kan do a, kan vei nasa, hei Health Secretary a awm a, a ho hian Zoram pumin kan do kha a nia, mahse kan hneh vek chu kan ti lo, kan hneh lo hle ve mai a, kan buai ve hle thin a nih kha. Mahse Lal Isua chakna kan do erawh chuan heng hri te hi leng mahse kan do hneh zel ang tih hi ring ila, zanina mf Secretary thupuangtu kha A Pu Rolua fiamthu ang deuhin Zema Bawkah hian a changin Kohhran intawhkhawmah kal thin a tih fiam ang deuh khan Pu Faka kha Zema Bawkah hian mf intawhkhawm lo hian a rawn report ve thin a, cancer patient a nia mahse ka dam dawn a ni tih hi a dam val mai. A lawmawm khawp mai. I a tirah chuan kan zam che khawp mai a, faka kha ehe kan sir patient te ho han tih chi loh kan ti a mahse ka dam dawn a tia biakin a lo kal reng mai a, hlim takin a awm reng mai a, vawiini thlengin hei la hruai thei nih hi mawle Men's Fellowship te. Chuvang chuan Zema pawh ka rawn report thin te pawh hi Lalpan a lo veng a, min lo chhan dam zel a ni tih hi i kan sawi duh a, Pu Dawng an hriat theih nan Pu Ringai fapa a nia khatiang kha natna te Kan tuar ve a nih le. A thusawi tur chu tam tak ka nei anga, he ka faten va sawi rei lutuk suh i a ti chi loh tunlai tha laiin an ning a ni an ti a, ka insum hram hram ang. Mahse, ka khat liam ve a, a theih chen chu insum theihna te pawh hi thlarau rah a ni a, a insum ang a, mahse theih chen chu han tih rik te ka duh ve dawn ni ka Bible chang duh te. Nichinah khan Men's Fellowship Zema bawk ten tuikual kawra citation in pek ah khan ka sawi tur zanin a mi thenkhat in rawn tar chhuak a, tah khan a inziak a, Krista chu pa zawng zawng te mipa te lu a ni, kan hotu a ni tih kha in rawn tar chhuak a, zainah hian khang te kha tlem ka rawn sawi tel dawn bawk a ni. Genesis bung 19 chang 70 ah ti hian kan hmu a, Bible kan lo chhiar ang e. Genesis bung 19 chang 70 ah, Tin heti hi a ni a, pawna an hruai chhuah hnu chuan, I nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, phaizawlah reng reng hian ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh, Chuti lo chuan i boral dah ang e, a ti a, tih kan hmu a. Isaia bung 21 chang 11 ah, Ral vengtu zan hi engtinge ni tawh tiin ral vengtu chuan zing a lo ni dawn ta e, zan pawh in zawh duh chuan zawt rawh u, Hawi leh u la, lo kal rawh u, a ti a. Tah hian kan chhiar duh tak chu in zawh duh chuan zawn rawh u. Hmun hnuhnung a lo ni ta a, hri te lenga ṭam te, manganna te, Kohhran leh Kohhran te, a, hei India ramah phei chuan Muslim leh Hindu inbeihna vang ringawt pawh hian kan tuar a ni. Chuvang chuan ram hrang leh ram hrang te an indo ang hun hnuhnungah chuan tih kha Bible-in min lo hrilh kiau a. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn hmun thenkhatah kan chhiarah phei chuan hun hnuhnunga thil awm tur 18, point 18, fiah fel takin min hrilh a ni. I nunna turin tlan chhuak la, phaizawlah reng reng ding suh, tlangah sawn tlan rawh tih hi advice Mipa te, pa te, chhungkua enkawltute zaninah Pathianin min advise a, min rawn a ni. Chhiatna lo thleng lakah kan him theih nan tlan chhuah a tul fo thin a. Hei Mizoram sorkar te pawn disaster management te siam a, pawisa tam tak sengin chhiatna lo thleng tur min hrilh a, tlan chhuah dan te, a lo thlen huna kan inenkawl dan te min hrilh a ni. Tichuan, tlang kang te, lir nghing te, hri, hei Covid 19 kan tih tuna kan do mek, kan tawrh mek te a lo thleng reng a, leimin te chuta kan him theihna tur chuan sorkarin Khua te a sawn thin a ni. Engvang nge mihring tam tak, in tam tak te a sawn kan tih chuan nun, an nun chhan chhuah turin sawrkharin a theihna zawng zawngin, a ngaihtuahna zawng zawngin a seng thin a ni. Chu chu sawn chhuah an himna turin. Tichuan, keini pawh hi Setana hian Kan nun nitin nun te, kan thlarau lam nun te tichhe tur hian min bei reng a, darkar tin hian min bei a. Chumi min beina tur chuan, min beina tur chakna kan nei tawk lo. Isua Krista chakna in kan hneh thei a ni Zainah hian. Chuvang chuan heng vur tawrh te lei min khatiang disaster thleng tur tam tak kha a lo awm zel dawn a, a la thleng reng dawn a ni. Tichuan, Genesis ah khan Sodom leh Gomorrah khua tih boral a nih khan van tirhkoh pahnih ten Lota te chhungkua kha khai chhuah tumin an hmanhmawh tawh si a, an hruai chhuak a, khaw pawnah an kai a, an chhungkua a an him theihna turin an kai dawr dawr a. A dik tak chuan an mak pa te phei chuan i Sodom leh Gomorrah hi tih boral a ni dawn a ni tia an rawn hrilh khan an mak pa te len chhungkhat laina dang te khan fiamthu ang leka an lo la a, an hmanhmawh lo hle a ni. Mahse, Phaizawla reng reng ding suh tlan rawh pawnah sawn tlan chhuak ro he khua he ram hi Ka ti boral dawn tiin Pathianin hriattirna a lo chhuah tawh si a, chuang chuan an kal chhuah kha a ngai a ni. Mahse, an la muang hle si a. Zainah hian kan zavai mai hian thalai te, pa te, chhungkua kan enkawlnaah hian thlamuang takin kan in leh lo te, kan biakin ropui tak te, a kan dawr ropui tak te hi kan lo chhuang palh ang e. Zainah hian A chhe vek dawn a, chhe lo tur a awm lo a, chung chu a chhe vek dawn a, chuvang chuan chhungkua kan enkawlnaah pawh hian Pathian tel lo a, lo enkawl ve ringawt hi thil tih chi vak a ni lo a ni. Chuvang chuan inneihnaah hian palai te min tir thin a, kei pawh ka kal thin a ni. Tah chuan in inneih theih tak tak dawn a mi? I piang thar em? tih te hi ka zawt fo thin a far information atan hian. Chu chu a pawimawh deuh zai hian pa in awm a, pa in fa kan nei reng reng hian Pathian laka kan hrin Pathian hian fa te nupui fanau min pek an ni a, pawh la taka enkawl hi kan tih tur a ni miah lo zainah hian. Chuvang chuan pa ho reng reng hian zainah hian chhar thar leh ila, chhungkua hi Pathian din a ni a, Kohhran kal tlangin chhungkua hi kan enkawl tur a ni. Kohhran hriatpuina in, Pathian hriatpuina in kan enkawl tur a ni. Kan inneih dawn te, kan thih nia te Kohhran an lo kal tlem ang tih hlau te leh kan inneih nia ropui lo kan hlau a, Kohhran te, kan officer te, kan upa te kan phut em em si a. Mahse enga tinge ka innei a, fate kan nei ta cheng a, kohhran rawngbawlna te, kan siau te leh kan activities hi enga tinge kan puih theih loh, kan hriatpui theih tak reng reng loh. Setana hi enga tinge chhungkua te min man beh kan tih chuan Zainah hian a he Setana min sal beh tlatna atang hian kan chhuah a ngai ni. Chuvang chuan Zainah pawh hian a a nupui, Lota nupui erawh chu Chi khawnah a chang kan ti a, hnung lam a hawi kir a. Lota nupui kha a hmelthat vangin emaw, Lota nupui hre reng rawh tih Bible-ah kan hmu a. A hmelthat vangin emaw, a pian nal vangin hre rawh a ti lo. Kan hriat rengna tur chu a hawi kir vang a ni. Chuvangin Zainah pawh hian Zema bawka a bik takin pa ho te, helai tuikuala pa ho lo kal te pawh Pathian chhandamna leh lawmna kan lo nei tawh a, kan hawi kir leh vaih chuan Lota nupui hre reng rawh tiang khan kan chan tur chu hrem hmun mei leh kata hremna ah khan kan kal dawn tho tho a ni. Chuvang chuan chhungkua enkawlna hian fimkhur a ngai em em a ni tih hi kan sawi duh a. Tunlai hian Russia ram in Ukraine a run a, an buai em em a ni. An inbei rei tawh a, Putin-a chu mang ang tawh a, tunah hian ve tho a na. Sipai nuai tam tak a dil belh leh a, a tir belh leh dawn a. Tichuan, sipai tam tak Ukraine bei tur leh a a ram venghim turin tunah hian order a chhuah leh a. Nimahsela, Putin-a rorel duh lo tam tak te khan Russia ram chhuahsanin tunah hian air ticket an la sup sup a, thlawhna an thlawk a. Tichuan, an nun humhimna turin An fate nena indona va thih ral ringawt chu an duh miah lo. Chuvang chuan ticket an la a, tunah hian ticket man pawh a to fe a ni. An thlawk chhuak chum chum mai a ni. Engvang nge thlawh chhuah kan tih chuan an fate humhim turin an fate nena indona thih ral an duh lo a, chhuah an duh a ni. Chuvang Lal Isua Kristan Kraws lerah min lo tlan tawh a, kan zavaiin chhungkua te, fate, naupang te min silfai vek tawh a, kan chhungkua kan him theihna tur hian keini pawh Krista hian van lama pem turin kan ngaihtuahna te van lama focus turin min tir a, chuvang chuan Russia rama thalai tam tak te an pem chhuak engvanga kan tih chuan an nuna humhim turin Pa berin ticket a la a, an family ticket te engvangin kan tih chuan a fate humhim a duh tlat. Chuvang chuan vanramah ka tel loin hlimin i kal ang maw? Ka nu, ka nu min hrilh rawh, a kawng dik Krista chanchin chu nitin min hrilh rawh, ka bo ka pen thin loh nan tih kan sawi a ngai, kan sawi tam a ngai. Zainah hian keipawh a. Pa ka ni ve a, ka fanu te, nupui pasal la nei lo te an awm a, ka fapa hi inkhawm te pawh va inkhawm ve mai mahse i nunah hian thlarau lam hriak thihna tak tak hi a awm lo mawn chu aw ka ti a, mahse zu te ka in dawn lo, SAY pawh ka tel dawn chiang, mi ngaihtuah suh te chu ti ve a, mahse ka ngaihtuah thin a. I ni thei tak tak ang em aw? Rawngbawltu tha tak hi i ni thei ang em aw ka ti. Kan fate hi an e an TV en ah te an media la eng nge hmun hrang hrang hian a kai peng tawh a. Chuvangin pa te hi kan fimkhur a ngai em em tawh a. Eng nge tih ka hre lo ka fapa in tih mai mai te hi tih tur lo. Eng nge an tih tih hi kan hre tur a ni. Zainah hian chuvang chuan Zainah hian kan fate leh kan chhungkua hi pa ho ina kan kan pem san a, eng nge ni thil tha lam hawi zawnga kan chhuahsan a ngai ve a ni. Jakoban a u Esau malsawmna dawn tur a pa Isaka hnen atanga a lo ruksak daih avang khan a nu Rebeki khan chhanchhuai ngai Chuvang chuan Esau-a hian a va hlum mai ang che. Chuvang chuan i nunna turin tlan chhuak la, a ti a. A hrilru sa sa a, Haran khuaah Laban hnenah khan i va kal ang a, i biru dawn nia, i tlan chhe dawn nia, a ti. Tah chuan a nu Rebeki rawn ang chuan chu thinurna Esau-ana a hrik thlak hma chuan a tlan chhi a ni. Engvang nge kan tih chuan a nun hum hi a ngai. Chuvang chuan kan nunna hlut tak hi kan fate leh keimahni hi humhim a ngai a, chuvang chuan nu leh pa ber ten theihtawp chhuah tunlai hunah hian rawngbawlna hi kan kalpui a ngai a ni. Tichuan, kan nunna tura kan tlanchhuahna tur hian hun hnuhnung a ni tawh a, Isai bung 21 chang sawm pakhatah ral vengtu zan hi engtin nge ni tawh tih kha zan hi a ral lek lek tawh a ni. Chuvang chuan thim ata kan chhuah a, kan thei tawp a, kan chhungkua kan fate kan kawr kan inngaihven hi a ngai tawh tak zet a ni. Chuvang chuan hun hnununga thil awm tur te Luka bung 21 chang 15 te hnam hrang hrang ram hrang hrang an indo dawn a, Chung hunah te chuan Isua Krista ringtute awm dan tur te, Pathian hnena kan kal dan tur, kan awm dan tur zawng zawng te tar chhuah a ni a. Chuan ram hruaitute tunah pawh hian lalna an kham lo a, Mizoram ngei pawh hi media hi in la kan thu hriat tam ber te hi ram hruaitute, minister te leh khatiang kan sorkar ram te, politic te kan inep danah hian thil thianghlim lo tam tak a inphum ru a. Tirhkoh Paula'n Timothea hnenah chuan, He khawvelah hian sualna te, harsatna te hi a reh dawn lo a, nang erawh chu fimkhur la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Chanchin tha hriltu lam hna thawk la. Pa ber ni siin chanchin hriltu lam hna kan lo thawk lo nge aw zainah hian tuikual kawra mite pawh kan haw leh mai dawn, nangni te pawh tikhain rei lo te ka inhmu lo leh mai dawn. Mahse, ka thusawi hi a nung a nia zainah hian Lalpa thusawi a nih tlat avangin chanchin tha hriltu lam hna thawk rawh. Zainah hian kei hi ka theng tawk tawkin chanchin tha hriltu lam hna ka thawk ve thin a. Fatu leader a min tih pawn lawm takin ka thawk a, YP-ah tirawn tih pawn vawi khat chu ka rilru hi a na ve khawp mai a. Christmas dawnin kan thiante mithiam puipui te leh a motor te an vak chhuak hrum hrum a, YPSM ka nia Christmas bawng thlah turin an chhuk tlat tuikual lam. Hmingin a lehkha thiam te kan ni ve bawk a, kan thian tam tak te motor in picnic turin kan a chut a, ehe Pu Zaua chu a chaw bawng a kai leh ta a a ve an ti a. Mahse Krista hmingin ka a ve tlat dawn ka ti a, bawng te kan kai a, EKK bawng a huai ber mai, Salvation bawng a huai ber mai ka ti a, a phur berah ka tang a. Mahse khanga UIPSM ka nih chunga ka zirtir tam tak te tunah kan kawl hruaitute an lo ni tawh a, kan thalai hruaitute, kan upate an lo ni tawh a ni. Chuvang chuan chanchin tha hriltu lam hna thawk la i rawngbawlna kha hlen rawh tih ka kutah awm ve theih tawp ka chhuah ve thin. Ka tling lo, mahse theih tawp ka chhuah ve thin ni. Chuvang chuan Zaina a he kan chenna khawvel hi a boral dawn a, Marka bung 13 chang 30 pakhatah lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a ral lo vang. A chiang tiru Pathian thu original a nih hi. Lei leh van a ral anga Zemabawkah hian kawr mite engzah nga in vui liam tawh. In biakin hi in sa zel anga a thang lian tulh tulh anga eng emaw zah erawh chu in hriselna a pan tulh tulh dawn. In upa thenkhat te pawh chu in biakin tharah hian a awm thei lo mai thei. Keini tuikual kawr pawh kan upa, kan engineer in in thih hunah in puitlin chauh dawn Pu Zau a ti a, hei kan la thi lo chu nia. Kan thih huna puitlin turin kan sa. Khawvel thil chu tiang i biakin te a sang zel anga ropui zel anga mahse Thlarau lamah erawh chuan tih tharin kan awm ang a, lei hnuaiah tuna ka thusawitu ngei pawh hi thlan mual a awm mai la, Lalpa thusawi chu a zik tluaka a nung reng dawn a ni. Zainah hian he kan chenna khawvel hi chhe tur, boral tur a ni a, pa berin kan fate a chhiat tur thu kan lo hrilh ngai em? Kan lo hrilh lo nih chuan nu leh pa ten he khawvel hi a chhe dawn. Kei pawh nikumah ka nu a thi, ka nu ka chan kum 84 mi a ni. Chutiang chuan ka makpa duh tak pawh ka chan. Ka fanu in pasal a nek a, an hlim ve em em khawp a. Chuan thuam chhawm tur te khan tia makpa te nen vawk te kan chai ve laih a. Thlali chiah an innei a, ka makpa chu Ramthar Kaur Sarjian Mezor fapa a nia. Aa tlangval fel tak mai rui thei thil ti lo, ka hlim teh reng nen. Tah chuan damdawiin an han an mit a. Hei, dika a awm tawh lo, an ti tawp mai a, boral thu min hrilh a, thlali chiah an inneihna kha an hlim ve em em a, an thlalak te kha an han print a, chhah deuh mai mai an pe a, mahse fiamthu an sawiin an inneih thlalak chhuah rualin a inthen leh tiang deuhin a kan in kan fate inneih a thlalak Calcutta atanga a rawn thawn chhoh hnu deuh lawkah khan a thi nghal a ni ka makpa chu chatuan ram a pan nghal a ni. Chuvang chuan Mahatma Gandhi-a'n sap nih tum ka thulh leh tih essay a ziak a, high school-a ka zirtir ve ang lek a ni. Mapa neih ka tum a, ka thulh leh a ni. Engvang nge kan tih chuan Pathian hian rorel kan chungah hian ka chungah rorel, in chungah rorel a. Chuvang chuan he khawvel hi boral tur a siam a ni miau a. Chuvang chuan khawvel par mawina ka zawng a, hlun lo ram tur ram zauah hian ka thinlai hnem tu an awm loh. Tih hla kan sak tuar tuar thin kha lei leh van a ral anga ka thu erawh chu a a ral lo ang a ti tlat mai ni. Chuvang chuan Kohhran te hi bel tlat ang u zainah hian MF member te hnenah ka chah duh chu Kohhran hian inneihna hmang tein Pathian thu hmang tein min chawm a, Kohhran hi i bel tlat ang u. Bible chang thenkhatah khan thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin a tih kha mawle. Ka inkhawm te i bansan lo ang u. A, a zing lutuk pawi ti lo ang u. A, chuvang chuan kan inkhawm te bansan lo ila, infuih tawnin thlarau lamah intichak tawn zel ang u. Kohhran te hi, kawr te hi vanram chahbi kawltu an ni a. Khawimaw lai ruinam chunga a pa thenkhat ina, a, hetiang kohhran an lo sawisel ve che ne, lo sawisel mahse a, kohhran hi Lalpa din a nia, a champion dawn hrim hrim. Chuvangin Home League nu ho ina ti tak zet a Council in nei a, buhfai tha min pek te hi a Thlarau Thianghlim tan, Pathian tan hnehna a chang hrim hrim. Chuvang chuan Salvation Army phei chu International kan ni a, dik tak chuan Corps tin mai India ram pum ami te, Mizoram ami te, i khawvel pumpui mi te kan han thawh tak tak chuan maw? Tsunami, India ramah pawh coastal project ah Tsunami coastal project an ti a, lawng an lo lei ter tuar mai a nia mawle. Chuvang chuan vawinia hian i thawh te ka thawh te a tlem lo, Pathian tan i bei zel ang, i ti zel ang tih hi kan sawi duh a ni. Tichuan a mahni dinhmun luah dik hi pawimawh khawp mai a, Bible ah khan chhungkaw nun dan tur min hrilh a, E tichuan, Exodus bung 12 ah te, Deuteronomy bungruk chang li leh chang kua ah te thufing ah te kan hmu a. Korin thawnkhat bung Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha hnunah te hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista a ni tih a ni. Hmeichhia chuan mipa a rawn thin anga thuneihna pawh nei em em a chhungah inchhungah chuan lal pawh la lang mah se hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista a ni. Mahni ai lal te an awm pa kan nih hian kan champion ber lo. Ration card a kan hming a hmasak ber vang hian ka thu khan ti ve ringawt. Chuvang chuan kan thu tak tak lo, kan fate kan hmangaih ngawih ngawih te pawh kan chan hi. Chuvang chuan Zainah hian Lalpa keini ai Lal thuneitu awm a, chuvang chuan Lalpa i thu ang ni zel rawh se. Bel va tui ni kei bel lei chu. I duang takin min rawn siam la, i hman atan ka rawn inpe. I ti thar leng u. Chuvang chuan Zainah hian Krista lu nei chunga he chhungkua, he ram hi enkawl i tum teh ngu. A, Hebrai bung 11 chang sarihah khan Nova te chhungkua chuanna lawng kha Nova'n an chhungkua himna turin lawng a tuk a, an nuin a tuk a ti miah lo, pa berin a tuk. An nui zat em em lai pawhin pa berin tui leh dawn. Tih notice Pathianin a hrilh khan a pawm thlap a, pa berin lawng a tuk a, pa ber lawng tukah chhungkua an him. Keini pa ber lo rui palh te kan awm thei a, a damdawi lo ti palh te pawh kan awm thei. Pa ber mai kan chiangkuan loh chuan Nova te chhungkua ang khan kan him ve thei dawn lo. Chuvang chuan chenna in tam ber hi pa te sak an ni a, nu ten an sa ngai lo. Pawisa te chuan an support mahse chenna in tam ber hi chhungkaw pa ber sak a ni. Chuvang chuan chhungkaw pa ber hi Pathian rawngbâwl tur ten i inpe thar ang u. Lamuala in kal thin anga Mosolman ho kha Idil Idul Fitr ah an kal khawm a, pa ber hi an kal suau suau, hmeichhia an kal mang lo nia mawle. Mosolman tawngtai tur sawn kal teh u Lamuala in in hmuh chuan pa ber zel an kal. A kha i nu ho hian tia thaw lawm pek a khatia Sunday school a tir ang ngawt kha a ni miah lo. Chuvang chuan Juda ho te pawh hian pa ber hi an tawngtai thin ni. Sangni 12 khan Jerusalem ah ka kal ve a, Good Friday te kan hmang ve ta chuan tawngtai ho tam ber kha pa ber an ni a. Ṭahna banga lo ṭap ngawih ngawih te kha pa an ni. Hmeichhia chuan kal ve tho mahse pa khan hman hruai zel. Chuvang chuan pa hian zaninah hian kan rawngbawlna ah chhungkua ah te ah nge ni chhung inkhawm ah te Bible han lek chat ila. Pa tam tak chu nupui ten Bible han lek a kan khur hlum lo chauh mai. Engvai a kan tih chuan ah Krista lungpui nghetah ka ding hmun dang zawng chu ṭiau dup a ni tiin pa kan awm lo alawm. Kan nupuite pawh kan hlau nia, Bible an lek chiah chuan. Chuvang chuan Zainah hian pa ber hian kan dinhmun hi luah dik ila, chhungkua thar i din ang u. Chuvang chuan tirhkohte thil tih bung sawm chang hniah khan pa ber atanga Pathian ṭih kan hmu a, Kornelia te chhungkua an ni. Kornelia te chhungkua chu an chhungkuain an hlim em em a, Pathian an ṭih a tih ziak kan hmu a ni. Jopa anga fate fate hming kimin halral thil hlan siamtu a nia Jopa kha fate hming kimin Joshua chuan a chhungte nen Lalpa rawng an bawl tur thu min hrilh. Chuvang chuan a Lota chanchin pawh hi sawi tur tam tak awm anga ka sawi duh tawk dawn hnai mai anga Lota hi Abrahama unau fa a ni a, ran chaw thatna hmun te kha a thlang ve a, tui thatna hmun te kha. Mahse a duham em em a, a pian thar thu emaw a inhmuhchhuahna thu kan hmu chiah lo Bible-ah hian. Mahse Abrahama rinna, Abrahama unau fa a ni a, Abrahama rinna, Abrahama'n Pathian a rin em em avangin a him ve tlat. Chuvang chuan Zainah hian kan sawi tura chu pa ber hian rinna leh thil tih tak zeta kan fate kan nupuite kan kaihhruai chuan role kan play thei, thil pawimawh tak kan ti thei a ni tih hi Zainah hian ka sawi duh a ni. Tichuan sawi chak tam tak la awm mah sela Zainah hian Pa ber te, nu ber te, kan chakna chu Pathian a ni a. Tichuan, roreltu bungruk chang 14 ah khan, He i chakna hian kal la, Israel ho hi Midian ho lak ata chhandam ang che, ka tir che ni lo mi tih kan hmu a ni. Zainah hian nu ho te pawh, Eh, engmah lehkha ka thiam si lo, eh, engmah i thil pek tur tam pawh ka nei lo, in ti mai thei. Mahse, nu ber in tawngtai ngat ngat chuan in chhungkua malsawmna a thleng thin a ni. Chuvang chuan nu ber te pawh kha in te ber lo, pa ber te pawh kha in pawimawh em em a ni tih Zaina'n ka sawi duh a. Chuvang chuan Israel te hian an chakna Lalpa hrechiang lovin Midian ho kha kum sarih Midian ho ai hian kan chak zawk a ni tih khan an hriat loh chuan Pathian khan lo hre lo a, kum sarih zet Midian ho an awp a. Tichuan, he i chakna hian Gideon-a pawh Midian ral hlauin grape sawrna khurah khan lo thu khur ve tlawk tlawk mai a ni. Mahse, Pathianin, He i chakna hi hmang rawh, in chakna hmang rawh u, Pathian chakna hmang rawh u, chumi an tih chuan Midian hote an an tlanchhe duai duai a, Israel ten chakna an lo nei ta a ni. Chuvangin Setana hlau reng reng a chhungkua pa ber ho a kan tlanchhia te, a Setana hlau reng reng a kawr te, sipai te, thalai te kan awm te hi Pathianin a duh lo. Zai hian min din thar leh a tum a ni. Chuvang chuan min siam thar leh ta che, min din thar leh ta che tiin Zainah hian kan hun hmang ila. Tichuan Pathian duh lo zawng tih te hi hremna tam tak Kan chungah thleng dawn a, chuvang chuan Pathian duhzawng ti ila, a duhzawng tih tum tlat ang u tih hi kan sawi duh a ni. Hei khawvel mite pawh chanchinbu te an chhiar thin a, kei pawh ka chhiar thin a, ah khawvel mi lar tak mai John Lennon, The Beatles singer lar em em mai khan Kristianna hi chu a la tawp vek dawn a, Isua aiin kan lar zawk an ti chiah chu a sawi hnu reilo teah Khawvela chhuahsan min boral san a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista thunung hi do an tum a, Rome khua ram awp mi tam tak te leh lal tam tak ten do an tum a, an do hneh lo. Kristian hmasa te phei chu tawrhna avangin a ni, an ropui ni. Kristian te hi pawn lama beih chi vak pawn lo, an chhungril atanga beih Lal Isua Krista an rinna hi kan paih loh chuan a do thei lo an ti a. Chuvang chuan Rome lalram a Kaisara lo chu lal dang kan nei lo tia au thup thup kha hun a lo kal zel a, Constantine a lo piang thar a, tichuan khawvelah Kristianna lo intanin Rome-ah Isua Krista lal ber rawh se an lo ti ta. Zaninah hian Tun hma inchhungkhurah Setana thlarau leh Setana bawhbe a awm te pawh kha Lalpa Isua Krista lal ber rawh se kan tih chuan khawvela he chhungkuah hian Kristianna kan din anga kan ram kan kawr a lo dar a lo a lo thang anga malsawmna tam tak kan dawng dawn a ni. Chuvang chuan Zaina hian sawi tur tam tak a awm a, ka duh tawk dawn tawh a. Eh, nang erawh chu fimkhur la i rawngbawlna kha len rawh. Naupang te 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 pawh zanah i rawn inkhawm a ni. Tih tak zet a rawng in bawl chuan Pathian malsawmna in dawng ang. Pathian malsawmna dawng duh lo reng reng hi an tluang tak tak thei lo. Saituala kan awm laiin naupang te inter senior a naupang te pakhat hmel tha em em hi Aizawlah a rawn pem a, Dinthar vengah te khawi khawi maw a awm a. A tirah chuan chang sawi thin a nia mahse a tawpah KS a rawn tang ta. Riangvai te thlan mualah an han phur chhuak meuh mai ka hmuh chuan ka mittui a tla a ni. Naupang te kan nih laia hmel tha em em thin, khawngpui a chang sawi thin kha Riangvai te thlan mualah kan dah a, KS an ti a, an hmusit em em a ni. Chuvang chuan kan nun te, kan awm dan te, pa ber te, nu ber te in fimkhur ula, naupang te in fimkhur ula, Krista chanchin mawi ka hmuhin lawmna hla ka sang, amah ka ta ni avangin Tiin zainah hian kan nunte insiam thar ila, thlarau lam ruai a thar a hreh turin chhung tinte Pathianin mal min sawm rawh se. Tawngtaina an nei ang a. Lalpa zainah hian Headquarter Programme pawimawh tak Men's Fellowship te intlawhtawnna hun pawimawh tak kan hmang a. Hei Zema bawk kawrah kan la hriat ngai loh te, kan la hmuh ngai loh te nen rawng kan bawl ho a ni. Zainah hian i thu chah tawi te kan sawi a, Lalpa, i thu hi a nung a, Lalpa, i thu nung tak hi kan hriat fuh nia malsawmna a ni a. Zainah hian Zembo kawra sipai zawng zawng te a tharin malsawmna, Men's Fellowship member lo kal te pawh Lalpa chhungkua kan enkawlna te, a khawtlang kan enkawlna te pawh kan tih dik lo te a lo awm a nih pawn Zainah hian A chung kan tih dik loh te paih chhuak a, i ram rawngbâwl hna rawn pen chhuak a, fimkhur taka Nangma rawngbâwl turin a tharin min buatsaih la, kan tih dik loh te pawh lo awm a nih pawn min ngaidam la. Zainah hian i thuchah kan puan chhuah khan Lalpa hun hnuhnung a nih tawh zia te, harh thar a hun zia te kan sawi a ni. Pa ber ni si a, Lalpa, kan dinhmun lu a zo lo a, fanaute kan lo enkawlna te pawh a awm ang, min ngaidam la. Zaina tang erawh chuan MF member thar ni a, sipai thar ni a, Kan kal lam aia kan haw lam te hlawkna kan hmuh theihna turin nangin min tanpui ang che. Tichuan Zainah hian kan hun kan lo zo dawn ta a, he hun tawi te ah item kan lo neih tak te, solo kan ngaihthlak tak te leh Lalpa he core activities hrang hrang te leh tuikual core a activities kan ngaihthlak te kha Nangma tan a malsawmna lo ni a, hmasawnna kan nei zel theihna turin Zemabawk kawra sipaite leh Lalpa Tuikual kawra sipaite pawh nangin min tanpui ang che. I ram rawngbâwl hi a tul si a, kan chak lo em em, kan tling lo ni. Mahse, chu i ram rawngbâwl hna thawk thei tura min siam avang hian kan lawm a lawmthu kan sawi e. Zainah hian i hming kan fak a, ropuina zawng zawng i kutah awm se. Heng kan thu chah sawi te, kan tih rik tak te kha i hming ropui puan chhuah nan nangin hmang ang che. Chu chu i Fapa Isu Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil e. Tunah chuan hruaitu kutah hun lo.